chi bai vek ule crime kan ron ti chu te hi thil thalo kan in zirtir na nilovin mitin te tunaya kan film khur deuh theinan le thil sual ti tu te kan lo ma chon thiam zel theina tura min ti har thar tu ta na siamani kan video te hi like le comment min lo pek sakla ila subscribe lo ani page on khonga in min lo subscribe sak ve don nia nupa khachu maktak main akhong cher bo ta tlat mai a thian te chuan ni nga ni ya an phone a zirtop ni pon an phone le bok ma se an hena tangin chhana reng an dong theilo chin hriat lovin abo pil mak mai ani detective te chuan a chen na apartment chu an ve en fia ngala ma se detective te thlen ve ma hian apartment a chuan tuimo chu alo lu to tiaro an var chuak ta ni chu in alo lut ma sa tu chuan CSI Crime Scene Investigation TV serial anti mai a en thrat hle ani nge yang apartment a chuan police te an kal don ti a resa a thil ti chu enge ni ti po a re chiang hle bok police te chuan rin hlel chu an nei ngei maya ma se chu pa la chuan aka ang du der bok si lo chu tual that tu chu mani in thup na na biru ani nge yang police ten mi bo chu an mu lo chuan tual tha na a thlenga ni ti fin fia turin an be ve fe chu angai ngei don ani Golden Gate Big in Fort Worth, Texas Sunday in khom chu Glendale 14 nuna thilpui mo tak ani train he biakina hian anu po ate te atanga biakina loile in khom thrin ania api pi le po chu tiang thawa biakina lo in khom thrin chu anni chu wang chu na tan chuan chu biakin chu poimo takane renga chu tiang kara chuan Sunday tu khat in khom tura Glendale alolan lo wang chuan a chung khat tele Kaushan member thren khat te chuan Glendale chunga thil thalo engemo a thlenga ni nge yang ti in an ngai a thalo hlom hle maya an pastor in a soidan chuan Glendale chuan Sunday in khom tura bikina a kal lo tumin a in khom theilo awanga poeti thu soin phone alo biak thin thu te chu a soyani a chung te chuan biak po tumin phone in voitam tak an kola ma se chhana reng an dong theilo chu wang chuan Glendale fanu te zinga pakhat chu chinchang ngai venin Glendale chen na apartment a chuan a vakal ta nge a apartment awa thlen chuan a thil mu ma sak ber chu Glendale kar lo lo chuani kung ka pui chu alo in kala in chunga chuan Glendale chu alo reng lo ani apartment chung chu thok ti har sakopin alo luma AC chu hernun sain alo bok du tu samin alum hi ani ber chu tiang boruak chu Glendale kho sak thin dan ne thilin phersan takani bok Glendale fanu chuan anu chu a aw lo maya chang tu reng anom lo chu wang chuan anu chu khoya emo hunenge moti chunga tan azin chuak ni anga ya ti chuan kongka chu kalin a hon san le ta ani atu ka po chuan na thona mona na thok tura Glendale alo lan tak lo wang chuan a chung tu chuan police te hena annu bo thu chu an thlen ta a police ten Glendale apartment an va thlen chuan AC chu hernun sai na lo mani ti an va mu chuak ta ni hairol la vintual tha na thleng nge nei ti hriat theina tur nu ma an mu boka police te chuan amut na pindan carpeta thomno ti warna ina a chiana nu ma zau tak lo chu an va muwa Glendale fanuin police te hril dan chuan anu apartment na avalu ni khan chu tiang ang thil thomno chi awarna rim ang chu a hriat lo thu a soya Sarah Waters detective in a soidan chuan apartment chunga chuan ngun thluk taka in chung ti fana nu ma an huwa apartment atang chuan bongro then khat vacuum cleaner bol hlo bom le thil dang te chu a bo boka carpeta forensic testing an han nei chuan thomno ti warna ang chi chu ani ti bak engma hriat chhuwa thei an nei lo thisin nu ma omang reng mu an nei lova tu emo chuan fingerprint ti re nan kong khar hon na te eng thunun na me khep te le zema tanga tuisiak chhona do te chu alo hrufai diam hi alo ni ma se Glendale Francis chu khoya nge aum ta kang le a chhung te chuan annu Glendale mule turin be se na sang takan neya anla be dong mai big lo
General Motors Assembly Plana Glendale roi tu te chuan ni lai tho ran zana na tho ngei thu an soya zanlai vela Victoria chu san thu an soi tel bok chin chian atanga alan dan chuan chu mi hnu atanga ri vak lo jinglam dar som pani le minute som ni pali bor vela Glendale chuan tui al thei leina na credit card mangi ni ti an fin fia police te chuan tui al thei ale nge ni ti an hriat na chan chu a credit card manga sum a khoi che na hnung ber an en wanga ni chu mi hnu chuan tu man Glendale chu an mu in a chan chin an threzui lawa tu man police te hne na Gleni mimal nun dan hril thei anom lo ani a chan chu a mimal nun chu mani pol bikin avong thlata tlangwa lo lenwa pui po ni se a chung te jinga tangin tu man tunge lenwa pui ming han soi thei an nei hek lawani police record an han hai chuan a bohma kar lokin Glendale in 911 a call ani ti an mu chuak ta hlol mai le chu mi tum chuan ko lo dong tu hne na chuan a hlo thon thu a soi ani kumsum nga pakhato pa Glendale Francis chu chin riat lovin a khuang cher bawa Fort Worth nu chui tu te chuan tual thana a tuar tu zo kaniyang ti an hlau le ni nu pakhat na thona tanga in lama ho ania thil suala ti ngai hriat ani lem lo nun phung rin hlel om ma ko sakla hriat ani hek lo chin hriat lovin a bo hi ani ringot mai ani Glendale ring nun chu a na tho na ber General Motors le a fanu te pani le atu te zinga virvel hi ani maya atu te a mangai em maya biekena income te chu angai poimo em thin nutam jok chin danangin bazar ngai na hle maya chungte bola a thla hel hle bokani chungte chu atana thil poimo te chu an ni mai rin hlel thei tur an zon na lama investigator te chuan Glendale khan a bo ma ka ringe moza liam ta khan poi khoina te nau chung changa police te a phone ani ti an mu chuaka chu phone call an han zir chian na chuan Glendale chuan heti hian alo soya kar ma sa kan he pa hian ka kongka alo ki kani ti karon report doa tunge ini tiya ka zo chuan thil min mu tir tur nei ti in mumal lo takin min changa ke chuan ni love ti in ka beng khon lo thu ka hrila ani chuan melo en sakram te ti in min ngen lom loma pona dingin kong ka hon sak turin min dil ngoi ani ti in a thil ton chu police te alo wa hril to ani heng hun lai vel hian Fort Worth khopuya mi in hanin thron thu tang chi hi a hluar hle maya chunga chuan ru ru in mi kong ka akikani lo po in an tlo chelui mai thrin ani ma se chungin zinga pakhat ma chu rok an ni hnuwa ti fai ngal an ni lem lo chu wang chun investigator te chuan in rokna le Glendale khongcher bo na te chuan in zom na an nei lo ti in thuthluk na an siam ta ani chung hun lai vel chung Glendale train oma ko sa te chuan police te chu thu poimo deuh mai hril an neya nu chui tu Sarah Water si chuan Glendale apartment FCA apartment a mi pa lavalai tak pani in suan lut lai kan hmuwa anni chuan a hma tho tan zingdar ni vela mi hang mi pa pakhatin Glendale apartment FCA motor pakhat loin hung lampana akal le ale le lam an hmu thu min lo hrila ti in rin hlel tur an nei thu a soya Glendale rang ka chak rong Mustang car pian hmang amil chi ani chu tiang deuh chi chuan then om pakhat jok thung chuan an mi soipa bokin Sunday zana motor park na hmuna tanga rang ka chak rong khal chuaka khal lu le chen a hmu thu a soya then om dang pakhat po in tho tan jing ma taka an mi soipa pian hmang ne na in ang tak mi pa pakhatin Glendale apartment a chua san lai hmu thu a soi ve bokani mi ta hmutu in investigator te a hril dan chuan chu ami hmu lu ta chuak le chen chuan bolhlo bom lama bolhlo pain akal ani ngeya arin thu investigator chu hrila chu tianga ni nge moza chung lu ta chuak chen ta le hun rei tok fang mang ta chuan chung lai hmun ma vel chu abel le ani
ani lo vek po in chu ina chuan hun enge molai khan a cheng to nge yang ti arin thei ani evidence technician te chuan bolhlo bom chu an han bon ruaka ti chuan bolhlo bom a thilom te chu an han ching let ta a chunga ip tam tham zet lo ta chu haidarin an han en fia ta le chung ip zinga panga a chuan Glendai apartment atanga lak bong ruate an lo ta ani Glendai chung te khan tho tana ni lovin tho le ni khan police te kha local ni ta se chuan bolhlo bom kha tho le ni zinga kha chuan aruak vek ngei tuang le chu ting chu lo ni ta se fin fia na evidence poimo tak tak te po abo vek don ti na ni chu ma se hun taka an lo shil hlawa evidence te po chu an lo thei pha ani chung ip zinga pakhata chuan Glendai in ni lai tho tan nia a na tho zo nuwa tui al thei a thun na man pek na receipt alo oma chu receipt chuan Glendai khan ni lai tho tan zana huninga mo chen chu ina nge ni ti ati chiang ta ani police ten chutia bolhlo bo man han haidar chuan fin fiana thatak an muta anin ngaya chung ipa chuan thei tui in na ruak le bungbel elo shuk faina sa bon tui bur ruak an mu boka ti chuan bridge bur ruak an mutel bo ipdang le a chuan Glendai kor thua dul deuh neng nuang hi ani zinga pakhat an mu chuak boka chu kor thua hnung lam chu thui taka zai thler chawania chumi atang chuan an han ngai ruat ta a in khoi khemna a thleng ni nge in police te chuan an hria a investigator zinga pakhat phei chuan a thian te bula hemi omzia hi ka hre thiam chi alo ma se adu om lo viau win ka hria ati chuak hi alani investigator te chuan chung ip chunga tang chuan hriat lo thil chui chhuah theina man ruwa dang an mu bel le ta zela thil chakna takte man hnu le laman lo an mu chuak boka electric hruya sui bil bolok na omle in phun thlap mai poi khoina na man ni nge yangai an hotel bokani alan dan chun tuai mo chuan chu dak table electric hruite mang chuan Glendai chu cheson theilavin asiam ni nge in arin thei ani Glendai apartment a kut zetha fingerprint an mu chun te chu Glendai kut zetha vekani ti nu chui tu te chuan an ri theya Glendai in silai kol phalna adil tumin a kut zetha te chu adil na le kha a chuan anem kaya chu kut zetha chu police ten an kol thata wangin khai khin a har salo ani Glendai silai chu ai apartment atangin abo boka nu chui tu ton thiat nga tak tak te chuan Glendai apartment then fai ani dan atangin tha engtiang fakawa tam nge sian nga yango ti nan ngai tua engkim mai chu hru fai han vekan ni bolin le dar thalang te hi fingerprint om du na riau ani thina ma se bolhlo them kai tak ngial po a omlo chu mi sul che dana chuan crime scene investigation xn an ti mai serial an siam thin chu an fo thin ninge in an ring ta ni pindan chung chu ngun thluk le fimphur takin vakam mangin an han ti faya police te chuan sammemo lazayemo finfia tur a umma na tin fimkhur takin la kan tumani ma se tu po chu lo ni se vakam cleaner manga in chung bolhlo lo thian fai ma sa tu chuan bolhlo them jong chu ala fai diak maya police tan han mu bel tur chuang a thot lavani Glendai chung te chuan mi puite hne na ngen na siamin Glendai chanchin engti sung po an hriat chuan hril hre turin an nge na voina Glendai chunga thil thleng hi naktu ka chuan kemo nangemo chunga hian a thleng ve thei renga min pui sham te u ti ngin na an siamani Glendai bo tanga ninga nia chuan tuimo hian police te chu phone alo bia in Glendai apartment atanga mil som thuma hla motor sil na hmuna kangmei a chhuah thu aron thil ta a
fire official ten kang mei chuan mun an va thlen chuan rangkachak rong Mustang car mi alin alo tuam hlup mai hi an va mu chuak ta a mei al an thel mi thei hnu chuan investigator te chuan car chu an han en fia ta ale car chunga chuan mi hring tu ma mon nei lova license plate po lak bovin a awm bawk ma se vehicle identification number ero mel hem hau lovin alo loma chuta tanga an han chui chuan Glenda Franchi car nge ni ti an fin fia ta ni police ten investigation an kalpui mek line Glenda I chung te po in an thiam le an phak angin Glenda I chu an lo zong ve mek bokani media lamte bia in mi bo thalak le biak po na tur number ta langin mun rem changa an tar chuaka chu tiang ani mek lai chuan kho chung mi pakhat hian Arlington kho pui huam chung rel kong sira mei cherwang rong pol pangpar chuang khum khu na puana in tuam le electric ruya in phuar mu thu police te hena chuan aron report ta police te chuan Glenda ruang ani lo reng an ring lo chu thilan han riat chuan an thohoka an phur le mai Glenda ruang chu mu chuak ta anin ngai mana nima sela an ri nangero alo ni hau lo mai forensic odontologist chuan Glenda dental record le ruang hriat lo ha te chu a han khai khin ta le chua khai khin na tang chuan ruang chu Glenda ruang ani lo ti a fin fia le ta ni chu thu thar chuan police te abar khai chiang khermai chu tianga mi hang mei chia electric ruya phuar khum khu na pangpar chuang rong pol ne na tuam chu engza tak lo mang mo ti in an ngai tu na po chu awak thui ta hle mai chu chhana chu pakhat ai na tamang ti hi ani ti chuan Glenda bo zon na chu chhun zom zelania Glenda Franchi a bo tanga thakhat nu chuan Dallas police te chuan mi pakhat kar ruk bonia an report chunga tanga bungrua alo thiar chok lai hi an vanang chinga police te an vakal nai chuan chu pa chu kara lutin chak mang khengin atlan chuak ta ngala police te po chuan an zui ve ngal bok chu pa chuan stop light ta din 8 tum lovin atlan tlang zela achang le kongjim taka tlanin kongrem changa pianga zo emo ti mai tur hian atlan chak le ani officer ten an soi chhon le dan chuan an mi ma chu atlan chak bokaniang car tlan chak thei chin pia lama atlan ni in an hria ani chutia police ten car an zui zel lai chuan an lai car chu a chheta hlau mai le ding lo thei lavina omta police te chuan car khal tu mi pa lavalai tak chu police lakatanga atlan chhiata wang le motor ru ka wangin an khuwa kherna hnuaya an han da ta ngala chu motor ru mang chu kum somlia upa Rodney Owens na tho mu mal nei lo le sual rong bola eizong mi hi ania investigator ten Rodney anun hlui an han chui chien nak chuan commanding officer kut thla ka wangin mol pho taka sipaya tanga an ban to ti an hre chuaka Manipur te kut thla ka wanga sipaya tanga ban han ni ngot mai chu thil duom chu ani hran lo rengani Owens nun hlui an chuina tanga an hmu chua zinga chuan abial nu hlui chunga akho sakdan chiar telin tharum manga midang te chunga kut thak a china wangin alaka man na thupek arrest warrant tam tak chua alo ni to a Owens abial nu hluin police te hna a hril dan chuan Owens san tha atum to thina a soizel dan chuan Owens a chuan abial nu hna chuan a hnung lama tanga bein alu chu plastic manga tuam thutin a thilai a thlir thei ti in alo vo to thina ni a bial nu hluin a soile zel dan chuan tun hnai maya tang khan Owens a chuan a zui ru deuh ngar ni na soya ama le tho pui nen Glendai bolai vel khan Owens san Glendai karang chi arang ka chakrong Mustang a khal lai an mu thu a soya ni investigator te po chuan tho khat lai khan Owens chu Glenda Franchi apartment complex a anu nen an cheng to thin ti an hre chuak le a Owens kong ka pui chu
Glenda e kong ka pui ma chon chia ani nge ni investigator te chuan thilling emo mobil dang an nei le tatlat mai kong puya anin na oen sakar khal an handap chuan bag chunga chuan duct tape an mu chuak le ta David brand he brand naran tak ania Fort Worth hom chunga chuan dortlem te a bak zorani lo chu duct tape chu Glenda Franchi phorna na man nen khan ai nang chia ni bag chunga chuan silai te le ramwa chem te a om boka electric hrui a valna sui na nei a om tel bok investigator te chuan chu bag chunga tanga man rodang an hmu te chuan Glenda i chena apartment pona pul hlo poma an hmu bungrua engemotal nen chuan in mil hlau se an ti hlea chu wang chuan evidence zong chu forensic lepa enfi atan an thon ta vekani scientist ten police ten ne na tanga an don bungrua te chu lepa an han enfi anak chuan on sakar chung electric hrui le Glenda Franchi apartment pona pul hlo poma electric hrui an hmuwa chuan thil thu mun an mu chuak ta ani electric hrui chu Glendai phorna nen khan a in milani ti le a sui dan po chu aloinang chia ni ti chu an non hril tel bokani sara po party ne analyst chuan bungrua chi rang an lo thona chung jinga chuan lapua manga burtlang an suk nam chi te suk pon le thom no them che thak te po atelani ti in a thil en fia te chu a soi chonga chung thil te an han en fia chuan lapo manga burtlang an suk na chuan chil an mo chuak bok burjinga pakhata chuan kutjetha fingerprint langkim chi alo an hotel boka super glue farming le nin hydrin an ti mai mangin bolhlo boma an hmu ta duct tape man to sa chunga le kha khong oma kutjetha kim lo an hmule bokani chutia super glue le nin hydrin manga kutjetha an han hailan hu chuan kutjetha te chu tha an la theita a duct tape pa kutjetha thalak chu an han tilian ta a oen sa kutjetha thalak tilen sa nen chuan an han khai khin le ta a ti chuan le duct tape pa kutjetha chu oen sa kutjetha nge ni ti an fin fia theita ani Glenda apartment a hruk pon ni nge ya an rin atang chuan mi hring ti sa sul hnu an hotel boka chu biological evidence chu mi pachi ani ti an fin fia thei bokani hruk puana mi pachi le lapua chil DNA profile le Rodney Owen sa DNA profile chu an han khai khin le ta a until hmu chua chuan scientist chu abara khai chiang kher mai Sodabura DNA profile le Rodney Owens ne na tanga unlock DNA profile chu alo inang chia suk puana mi pachi atanga DNA profile an hmu le Rodney Owens sa DNA profile po ai nang le chia bokani Rodney Owens chu man anita a Glenda Franchi ta thu boy or tir ni ta bok Mase Rodney Owens sa chuan Glenda i ruang kha ingtin nge ti ta asoi chuak duangem le Glenda i tha thu boy ngai to ani hun nga ka lungina omlai chuan Rodney Owens sa chu non kho harna in akhata chu chuan atan pui pa nen ti pui lo thei lovin asiam ta a atan pui pa nen anin biak na Owens sa chuan Glenda i chu mani chawa ko sa ani ti a hriat thua soya ti chuan na a tho thu le tlai lama thok ani thu a soi tel boka chu mai baka karakol thu le poisa po akol nge ya arin thu thlengin a hrilani prosecutor te chuan Rodney Owens kha Glenda apartment FGA apartment a achenga ni ti an hrechenga chu bang chuan Glenda na tho hun bi le ko sakdan a hrecip chiarang ti an ringani ti chuan le nu chui tu te chuan thil thlen dan nia an hriat chu hetiang hian an han soi chuak ta an rin dan chuan kha poi khoina thlen zan khan Glenda kha a motor dana a kar alo in khal thlen rualin Owen sa chuan hriam hrei mangin Glenda kha a chen na apartment a ti luina in norlu ta fin fiana evidence atanga alan dan chuan duct tape le electric hrui mangin Glenda kha a phuar hloma
chu mi hnuwa chuan mi pat mei chiat na a man puya muang chang le du to ken Glendai chunga chuan chu ting ang chuan a in thri thla a chu mi hnuwa chuan a that zui ta an ngai ani ti chuan poisa le thil hlu a hmu thei ang te chu ala a Glendai ruang chu khum khu na tuamin akar hnung bo ma a khung ta a ma se khoya nge Glendai ruang kha a the thang tak ti ro chu han chui don dan an hre talo ani Glendai fanu khan pathian ni ya anu Glendai chungcha ngai venin akal kha ni a oen sakha pathian ni zana Glendai apartment a akir le a chuta chon apartment ti fain darkar tam tak hun a mangrala kuzi thla nu chia theina munzong zong ro fain vekam cleaner mangin lazai le samzai a thian fai bok ti chuan a hnuwa vekam cleaner chu amarualin aking til tangala oen sa chuan apui khoina a man ro tam jok chu bolhlo bo ma apaya ma se akuzi thla then kha te ro dak te ble sodabura te anu chia da thongani chu mai ba ka sodabura DNA nu che in hruk puana biological evidence anu chia tel boka chung te chu anwa investigator ten an mo chuale tak te kha anni chu tul thana thlen tu atuk le loka chuan oen sabial no hluin oen san Glendai karang chia akhal thule ana thona oen sa akal nge ani ti asoya oen san Glendai kara hal meu kha chuan poi khoina in nam hnoi nge ni ti fin fiana tam tham je chu Glendai apartment pona bolhlo bo ma khan anu chia man der to ani oen san Glendai kara hal meu kha chuan poi khoina khan ain nam hnoi nge ni ti fin fiana tam tham je chu Glendai apartment pona bolhlo bo ma khan alo nu chia man der to ani heti la hen police ta chuan Glendai kha eng ting chen nge a thi ti ro an la hre chiang thei chuang lawa ma se ku je thla biological evidence train khat le mi pachi an hmu te tanga an han khai khomin Glendai chunga chuan thil thalo tak a thleng nge ni ti an ring thlatani mi pat mei chian na lam hoi thil lenge mo chu a thleng nge boka ma se pong sual na a thleng nge ni ti ro an fin fi mai theilo thongani defense lam chuan Glendai ruang hmu tur om talo chu tranchan bera an manga a chan chu prosecutor lam chuan Glendale Francis chu a thinge ni ti an fin fia thei bik lo wangani ma se witness tam tham jet te chuan Glendale Francis a chung te kaushan le a hna te haulam takin a kalsan ringwat ngai lo tia tran an kho vea baka oen san tual tha du chan tur haulam tak aneya chu poisa ne a hun masalama tharum mang ni chi asi lovin dan bo chiat na anei nual to a che na fum fe po anei lo chom dol tu anei lo china chuan a dan bo chiat na chu tharum man pha na hial alo ni ta ni tin an soi Glendale Francis khwangcher bo na tanga kum khat aliam nu chuan Rodney Owen sa chu Glendale Francis tha thu boya thiam lo chan tir anita a dam chung tang tura shem na pe kanita ni Raurel tu te chuan Glendale ruanga da na a soi phot chuan shem na an pek chu ti nep sak an tiama ma se ani chuan chu indo na chu an hial fitla mak mai ani Darla Miles television reporter chuan mai mum real zamang mai hiani khang bol hlo bo ma man ruwa an mu te Glendale Francis bungrua oen sa DNA lo kai ngut mai de kha thil in phaman tak mai ania forensic omno se chuan khang thil te kha shilfia mai thei an ni kerala wangte in forensic science tangkai na asoi chua kani Glendale fano Simon McDonnell chuan kantana harsalai ber chu shiat lo na hiani voini thleng hian kan nu chunga thil thleng hi kan la hri chiang hlei theilawa chu kan tan chuan thil hri thiam harsalai ber chu ani forensic science hi kan la hmel hriat em lawa TV ke na tangin eng mo chu ka hrewe te po anima na ka bel chiang lo khop mai ma se he case bi ka tang hian
forensic science hi thil dang dai takani ti kazir chuak ani tin forensic science poimo na asoi chuak ve ta thungani ole nolai nat om tak mai Glenda i chu rong taka thania nu chui tu te chuan thu chiang tak hre thei lo ma sela evidence an mu chhuat te tangin thil thlen dan chu eng mo chen chu an han ri ruat thei khania ama ro chu poi khoi tu pa ber hian Glenda i ruanga dana le a tha dan kim chang tak hi a soi du bok si lawa a boi thlak tak zetani comment section lama khani ning ngai dan te po khan soi ve ta ula nu chui tu te chuan mi pat me chian na lam hoi le rong taka in ngai sakna achunga hianin thleng nge ni te an ring khania enge ngai ve dan le